Turjuma kan soi tur chu revolution of the art ni dawni ama sain revolution of the art chu nge ni revolution chu vir emaw ina kan mai ta ti chuan art chu khovel kan mai ta ti chuan kan khovel in a nia hel kwal chu kha kum khat alo ni ta ni chu enge kan ti chuan ni zathum chamruk panga dar kar nga le ni somli pariat vel hi kan khovel hian ni hi hel nan una mang thin ani chu one revolution kan ti emaw 1 year kan ti kum khat kha alo ni ta ni ti chuanin kan khovel in a nia hel dan chanchin kan soi hmain helai hian kan khovel awm dan kan khovel position hi han soi ma sata ila helai kan en chuanin hei hi helai imaginary line pakhat in ril thla ruak hi prime meridian ani a chu 0 degree ani chu semicircle ani a tichuanin helai perpendicular line atang nge en taila kan khovel awm dan kha rawn lang dawn ta ni kan helai perpendicular line atanga prime meridian chu degree somni pathum le degree somni pathum le a chan vein a awm dawn ani tichuanin he kan khovel a awn awang hianin heng fu le thal plastic kan tih te awang kan tih ho te kha chhik leh sa hrim hrim kha alo dang lam ta thin ani tichuanin helai a imaginary line awm le hi equator kan ti a chu hei pawh hi 0 degree ani a 0 degree latitude ani a equator ti ni ta ni chu kan khovel kiar lai taka awm a tichuanin kan he equator atanga hmar lampang zawng hi northern hemisphere kan ti a tichuanin chhim lampang south lampang hi southern hemisphere kan ti leh ta ni tichuanin south lampang hi kan en chuanin tuifin riatin hmun a luah hnem zawk a khawmual kha hmuh tur a tam lo ni southern hemisphere ah chuanin tichuanin north lamah erawh chuanin tlemin khawmual pui kan tih continent ho kha alo tam zawk ta mihring chinga pawh kha khawvel mihring zasawm kua dawn lai mai kha northern hemisphere lamah hian an cheng bawk ani hole pakhatah an kal leh ila helai kan hmuh ang hian hei rotation of the art ani a hei a pawimawh na chu chhun leh zan lo awmna chan kha ni ta ni ni khanin a em ngot lo kan khovel hi vir talo se chhun leh zan hi kan nei dawn lo a em ngai kha em reng dawn ta tih na ni a amai ro chu kan khovel hi a awm hunah hianin hetian ni hel pah hian a vil ve reng awang khanin chhun leh zan kha awm chho ta chau chau thin ani chu rotation of the art kan tih kha ni ta a tichuanin voikhat vir chhuak tur hianin dar kar sawmhnih pali kan khovel hian a hmang a chu nikhat kan tih kha ni ta ni chu chhun leh zan nikhatah chuanin chhun leh zan a awm ta chu 24 hours kan tih dar kar sawmhnih pali hun chhung kha alo ni ta ni hole tunah chuanin kan khovel na ni hel dan kan sawi chhawng a hei kan khovel lo ni ta se tichuanin January atang hian tan taila January nikhat atang kumbul kan tan a tichuanin kumbul atangin kan khovel a chu zawi muangin a tawlh hret hret a tichuanin February thla chuang kai chho a February thla a liam a a ral a tichuanin March a lo thleng a March ni sawmhnih pakhat hianin vernal equinox kan tih kha a lo thleng ta thin ni chu ni awm zia chu vernal kan tih chuan nipui spring sawina ani a equinox kan tih chu equi kan tih chuan equal tihna ani a chu awm zia chu chhun leh zan kha a in chen dawn tihna ani chhun rei zawng leh zan rei zawng kha he vernal equinox ah hi chuanin a in ang dawn tihna ani chu tichuanin engwangin nge chhun leh zan chu a in an kan tih chuanin kan khovel position a zir hi lo ni ta ni kan khovel a awn kan tih tawh kha degree somni pathum leh a chan ve in kan khovel kan helai kan en masa lo thei lova helai kan en chung kan khovel hi nihawi zawngin northern hemisphere bik hi nihawi zawngin a va bawh deuh duh ni helamah ve thung chuan nihawi lo zawngin a bawh ve ta thung a khatiang kha awm ve ta lovin nihawi zawng a rawn bawh awm lovin a sir zawnga bawh tak avang khanin
a on ta ka wang khanin ni kha ni enga kha rol khai takin hi kan buang khianin ni kha rol khai takin inang tlang takin an muta chu wang zonin mutlem bik le mutam bik om to lo win ta hi chuanin chun le zana kha alo in chen ta ni chuanin an kal le anga March thla tangin April a chungkai April thla lo rala kal zela te chuan May aron ni a May atang chuan June thla lo ni a June thla chuanin summer solstice kan ti kha kum khata ni rei ni ber kan ti kha June ni som ni pakhat hian alo thleng le ta chu lel ma nganu lom roi ni ti te pawh zo pi le pu te chuan lo sei thin ani ni a hianin summer solstice kan ti chu kum khata ni rei ni ber ani a om zia chu hi kan mong hian helai hi no equator chunglam chang northern hemisphere kan ti northern hemisphere chuan ni hnem bi kan ani mu chin khi en tai la helai chin atanga helai hi a englai zong hi ni mai ta helai zong hi ani mu chu ni ta ni ti chuan san lam pang hon chu northern hemisphere chun hi lo ni ta ti chuanin ni kha ni enga kha mu hnem em awang khian a en zau ni khanin ni na a en chin kha a zau awangin ni kha lo rei ta ni ti chuanin southern hemisphere ve thun chuan ni nuclear ve thunga chan chu ni enga kha a on tlat ani a slanting rays an ti ta chu wang chuanin ni enga khan putlema helaya northern hemisphere ni rei ni ber kha southern hemisphere a chuan ni toy ni ber chu ni enga an mu tlem ni ber khalo ni ve thung ta zan rei ni ve thung ta ni ti chuanin June atangin July August a thlenga September ni som ni pakhat alo ni chuanin September ni som ni pakhat a autumn na lo kuinak som le ta ni autumn na lo kuinak som ti chu autumn a thlen wang ni autumn chu mizo tong chuanin fawang kan ti kha bu that lai hun kan ti kha mizo chuan khang mi huna hanin autumn na lo kuinak kha thleng le a helai chu helaya thleng to ni china kan soi to nen khanin ang amaro chu an ni te khain ang lawa helai point chhun le zang kha in chen do ni achan chu a cover position hi a on dan atang khian sir zong an hoi ve a ti chuanin hei ali en china hi kan en chuanin a in tiat vek ani chu wang chuanin helai pawh hian chhun le zang kha a in chen le don tin ani chu ti chuanin September tang kan kal le October November kan chung kaya ti chuan kum top lam lo te ta a December thla chuanin winter solstice kan ti kha 22nd December a hian alo thleng le ta ni chu enge kan ti chuanin kum khata ni toy ni ber kan northern hemisphere na ni a mu tlem ni ber khalo ni le ta ni he kan en chuanin helai miang tho khanin a opposite che khan northern hemisphere chon ni mu tlem ve thunga helai chin chau hi ani ta ani eng mo kha te chuan san lam hun ni lo rei le ta helai hi adum ho zong hi ni ta ti chuan southern hemi hi southern hemisphere chuanin ni eng an hmu rei ni ber kha lo ni ve le ta thunga an opposite che ni chu ti chuanin kan soi tak ang khanin thlasik ni ate chuanin ni te pawh hian eni la vanlei zawl in awm tawh ngai lo ani henglai te chuan ni hi vanlei zawl a awm thin a kan lu chung zawn ah te helai ei chuanin kan lu chung zawn ah ni a rawn chhuak chho a kawlkit atangin chhak lam atang rawn chhuak chho ti chuan a lian thla leh thin ni amah ro chu tai chuanin a awn deuh du a thlasik ah chuan kan mit te pawh lirthei khalh pawn a chhun deuh thin ani lirthei khalh te pawh lo har za thin a chan chu kan ni kha kan khawvel a awn awang khanin ni kha vanlei zawl a awm tawh lo a sir lamah a awn deuh dur thin ani kha thlasik ni ah chuan kan khawvel position a zir khanin awang khanin ni kha kan hmu tlem a kan ni awmna pawh kha vanlei zawl ah ni tawh lovin chhim lamah emaw ti khanin a awn ta thin ani